in zawai in chibaile vek ule khovela hian kongkhar chiar sen lo oma ma se kongka kumsang chuang hon ngai lo chu soitur tam kher om love chung kongkhar hon ngai lo zinga tlem te chu kan ron tilang dona zona pakhat lo piang ta chu engwanga hon ngai lo nge an ni ti hi ani ome vain nia chuan kan du chuan kongkhar zong deuh tho hi kan hong thei deuh veka ma se kongkhar then khat te ero chu thlan an ni awangte rohlu an ni awangte le thilmak chui chu le theilo an ni awanga hon ngai lo te an ni hlom chung zinga chuan kongkhar pali an thuruk thataka vong theite kan ron tar lang don ani number 1 Taj Mahal India rama Taj Mahal hi building zong zinga romantic ber pakhat ani ome Shah Jahan na chuan kumsang khazaruk samthum pakhat dei to atang khan anupui pathumna mangai em tan asatrana kumsom pakachung zet anom duna ma se fa som palina shindona chuan anupui chu athita a Shah Jahan na chu anupui ya chan na chuan ati chhezo ta a ti chuan anupui hriat rengnan thlan moi em hriat reng tur sak aril ruk ta a Taj Mahal saknan hian sai sang khat le mihring sing ni zet an ruaya kumsom ni chung zet he hriat reng na tur thlan saknan hian an mang ani Taj Mahal design hi adang dai namak khop mai Taj Mahal sira tawar pali ding te hi fitza som thuma sang an ni a platform zau tak pakhata an ding hlama an lang moi khop mai kumzabi som pasari na vel khan man laya an building sakte an ri na awangin an tlu cheloma chu wang chuan Taj Mahal satupa chuan tawar ta chu Taj Mahal wa chelo tura hla a asiam tira lo tlu cheta poni se Taj Mahal kha awa chedon lo ti na ni chu chutianga thlan hriat reng tur ani pia lama chuan Taj Mahal hi thilmak tak chui chua lei theilo ani ve boka room tam tak chu Taj Mahal hian akongka in sil tlat mangin athukru trewa ale lamlui bulatanga thalaka tang hian achuat pha a thlan omna basement hi imuthayang ma se achunga tanga tlopo theilovin him taka sil tlat ania helai mun Shah Jahan hun lai tang to a an sil tlat na chan hi theory tam tak awma researcher then khat chuan heng kongka sil tlat chung hi marble ani thu an soya chung marble te chu carbon dioxide ne na a in pol khan calcium carbonate a chang theya marble te chu a khok thei mai dona chu wangin khang chamber te kha an sil thatlata wantlang mu theilo turin an data ani an ti a heng room te hian ventilation pakhat ma anei lo boka chu mai baka kha chuat nuai basement a carbon dioxide alu hnem lu tuk khan atawar pali te khan achim pha thei don ni in an soi boka chu a chan rin om deuh pakhat ve mai ani adang lea chuan Mumtaz Mahal Shah Jahan anupui kha Taj Mahal chunga phumani a he thu ring tu te tan chuan a basement a khan a ruang hi a thilaya omdan ang chia khan lahum hal tlatani awangin aluna kongkhar da chu sil tlatani an ring ve boka engpo chu ni se heng kongkhar in sil tlat te hi Taj Mahal te hlule azwal tu pakhat an ni ome number 2 The Great Sphinx of Giza The Great Sphinx of Giza hian hriat chan tu le larna tur tam tak alo nei to a chungzinga pakhat chu hriat rengna lungphun mak tak mei ani na hi ani ome he milim hi fit somruk paruka sang ani a fit somruk pahni a zaw ani boka a sei zong hi fit jani somli lai ani bok scientist zirchian na chuan kumsangli zanga vel dei to kalta a sakha ani a he sphinx hi Egyptian te le Greek thon thu atanga mu thei ani a mei chelu anaya tin ataksa a sakai bagnei taksa nei thung he thil hi thilmak tak kan ti rual khan thil te khinna le entir na mai ani lova The Great Sphinx of Giza satur hian thoktu mihring za zet an ngaya kumthum chung zet asaknan hun an mamobok then khat chuan tuna awmangai hian an saktir chuan alian jok tura an ngaya archaeologist te chuan abula hian asakna man ruwa vel an muchuak boka mak deuh chu he thil satu te hi sal an nilova satui tak kelsa te beramsa mangte a chawman ni a ma se chung chau chu he lunglian tak Sphinx hian thuruk anei anilova seismograph mangin researcher te chuan Sphinx ban pahni zona hian fitsom ni panga athuka chamber pahni an muchuaka he room om hi tu ma in an shelova a then chuan mythical hall of record omin an ringa man lai samul ziala chuan an nun dan fin thlak tak tele an nun na lekha thlenga om turin an ngai bok a then chuan
thiarkar bota Atlantis chungchang ma sang mi ten an ziana omin an ring boka ma se heng an rin na hian proof na pakhat ma anei lo ti ero kan hriat a tha ome archaeologist te chuan lu na pahni om ni nan ngaya ma se chung lu na te chu sil thap an ni a tun thlengin thu nei tu te chuan he thil chui chhuwa tum researcher te chu an la dang char chara tun thlengin he kongkhar hi hon nalani lo wani. Number 3 Sri Padmanabha Swami Temple. He temple hi India ram Kerala a omania amoina chau hi khovela hriat a hlona le alar pui anilova he temple noya hian puk paruk ABCDE le F te an oma tuna kan kauna hi an ming original ero anilem lo heng puk chung chamber alu na kongkhar te hi alianin thir tlang manga siam aniloma kumenga moza kalta khan thunei tu te chuan enge he kongkhar hian a thuru ka eng thuru nge a phena om hriat an du ta a an rin ain honpo alo har sangang maya an bei rei hle ni ome ma se an bei sham na chu an han hon meu chuan alo phu khop mai kumsang ni som pakhat khan chung kongkhar paruk zinga panga chu hon anita a khovel ne na ro hlu rangkachak lunglu le thil hlu tam tak aron phor chuak ta a chung chamber atanga an thil lak chhuwa zong hlut zong chu dollar trillion khat vel lai ania ma senga tinge chamber paruk na chu an hon velo kharala ne zui ta char chara hei hi hon har sat wangpo ani lem lo mi tam tak chuan chiat pui thei an chia om ni nan ngaya chu chuan kongkhar chu aveng tat ni in an ngai bok he an chia hi mithiang hlim man ti in mudra dik taka ati in akyang thei ni in an ngaya ma se tu na ri chuan ti thei an la om lo ni in an soibok thontu pakhat ombok chu kumsang khat zakwa som thum bor vel khan rukru temple rok thin tu ten volt bi hi rok an tuma ma se an tuman hlo chamta a rule mak tak mei ron lang thuta an tlan chelom ta ani an ti a engponi se he thu hi tu man an proof thei chuang lo ani Auditor General Vinod Rai ne na tangin information dang om ve boka Vinod Rai chuan Supreme Court ne na kha volt bi kha hon alo ni reng to a voi khat aya tam hon alo ni to ati ve boka ani chuan kumsang kha zakwa somkwa chhovela tang khan he chamber hi voi sari ai tlem lo hon alo ni thina eng thil ma an chunga a thleng lo ati ve bok ani. Number 4 The First Emperor Tomb. Central China chuan Mercury hualvelin thuk taka China Emperor Masaber kinchi huang chu tu mati boilovin kumsang ni chuang zet chu zal alo ni to a Emperor Masaber chu Chin state lalfa pa ni a apa thi chuan alno pang le a ma se lal an ni tir ta thawa chu wang chuan state chu prime minister in en kola chinchi huang chu kumsam ni pani aron ni a atum ber chu state zong paruka ro rel vek ani China ram hi mun ruka then ani a atuma hlotin nu chuan Chin dynasty ringin aram chu anin zom khoma emperor chu September ni som kum zani som BCE ya chuan athita a anu kum sangkha zakwa somsari palia chuan chian China atanga hlalote a chuan lo nei tu te pa fa pani in tuichun chhuwa turan laya an thil lai chhuwa chu thil makle dang dai takani ti an hria an thil lai chhuwa chu terracotta sipai lian pui alo ni a an thil lai chhuana laya chuan archaeologist te anin beng bel ngala a ai tamjok sipai rual an lai chuak ta treu maya kha an lai chhuwa terracotta sipai lian pui kha sangkhat ai tamjinga pakhat ve mai alo ni a makve deuh mai chu sipai ho chuan an hmoi mulput dan te an korhak angte le an hairstyle ngai angte an lo la pu vek hloma mithiam te soidan chuan hetiang hlum sipai hi sangriat vel zet an omni in an soya chungzinga chuan sang ni vel chau lak chhuwa an nia alai taka emperor an phumna ni om tak chu khoi alani lova he thlan thuruk hi engtiknia emo chuan hriat thei ngei an la in be sei ani ome he an in be sei chan hi thunei tu te wangpo ni chi alovin scientist te wangzok in ani archaeologist pakhat Christine Romi chuan thiamna he thlan la chuak tur khophian kan la nei tok lawani atia ancient record chuan leihnoi khopui din dan te ceiling te chu van ang meya a chei bol thei thu atar lang boka Sima Chian Han Dynasty historian chuan ale khabu record of the great historian ti bua chuan emperor kimchi huanga thana chuan tawar te lal in tele official te omna te omangina soya
ro hlu tam tak om ni in a ziak bawk sin chi huanga thlan bul vela chuan mercury lui aluanga mercury atam hle ani ome he thlan hi lui pahni yellow river le yangtze ten a hual vela manlaya chaina ho chuan mercury hian thi theilona a pe thei ni in an ngaya ma se herin na hi alet zonga thokin mercury hian thi na thlen jok thei ani khapa khan a thi hlo luata mercury kha lo ei thin te po ani ma na mercury lui te hi scientist ten a thlan an lu chhuat thei lo chan ani a chevel ram le researcher te tan a hlo om thei em don ani a thlan bul hnaya leitlem zong an lak chuan mercury tam tak a limit ai tam a pai ti mu chhuwa ani sin chi huanga thlan kong khar chu tun thlenga in silin ala om tareng ani ole khati khani phot sela ka video te milo en sakthina wangin kalom em a he video atanga hriat bel pakhat tali nei ani chuan khongain like button kha milo me sak donia ka channel voi khati en na ni chuan khongain subscribe kha milo me sak pokla in zawain video le kanim mu theu donia